rim takle ha takan hai thawh hnuah rilru le taksa hahchawlhna nuam kan lo ko hmuang che Finesse Spa and Salon Zarkawt Sangchia Building-ah local la thawm ri bengchhengin tihbuai lo na hmunah hahchawlhna kan lo pe ang che full body massage chi hrang ka palati du tan po kan ti theya body polishing po kan ti thei bawk wela hair treatment le hairstyle chi hrang mipa le hmeichhe tan kan ti sak theya mipa sampo kan kat sak thei ringe international makeup artist tena an hman lar ber mek le quality product hmangin innei turte tan bridal package kan ti sak thei bawk inna wanga chhun lama local man lawni po in zandar ria theng pan thei kan ni a sunday ya po kan in hong renge regular customer tan special discount kan pe a parking a boina omlova kalkata tanga zir chuak le experience ni thatak takte omna Finesse Spa and Salon Zarkawt Sangchia Building-ah rental ro le phone 8414921274 986335928